April ni somni paru ka changa ni somni pare athian arveng pastor Bial Inkhawmpui voi somthum pahni na arveng South Presbyterian Kaushan biakina nei anidona keni arveng branch Zaipawl tepo ni somni pariat pathian ni chunnuwa hla kanrem dona Zaipawl ten kan hlarem tur kan zirhma in kan branch conductor te kan hlarem tur en hawin anin Inbuatsaihna sahlea tuna anin Inbuatsaihna te kan lo thlir ho dona ni tuna hen kan Zaipawl director having kan conductor ten kan hlarem turan lo zirmeka hlahi engti ka changa zirchan turin nge in rahman April ni sari pathian ni zan Inkhawmpa ni kan rahman chin dan chu ni ani le hla in rem hian member mi engzat in nge hla hi rem chin tlangpui Bial program hai chu tlangpuin za som rokotanga za som riat velen kan rem thina option hai chuan za som nga bor velen kan rem tlangpui nei deu bere Ave pastor Bial Inkhawmpui pual na zira hian lo tel ve nge yang che